Hello, it's Bevek Ule. Coming to Nikita House Zelania. Instagram Mizo Skincare Enthusiast page and call to kani. Tun video hian my steam achage chalo ti karon soidona he zona dam tak kadong china kasoi photo pon kadong non fo a chuwangin a video siam hi chu katia chuwangin hi karon soidon ni chuan amasa in ke ma hi dermatologist emo professional kanilawa ke experience changle ke ma online ke inzir to nate achanga thil ron soi chuak ang me hei information ka shiat ang ron share ve me kania chuwangin ka thu soi te ngai dan tok thiam ngai thak thiam in lo thum do nya ka tong thiam lo tong kam ka thiam lo to ki boi thak top chuan amasa in my steam hi engi achatna nia kan shia chin ti kan soi ma changa my steam acha a kan shia na chan chin chu kan pores kan mai kwa kha atifain kan chin a chuan kan mai te atine mina ti no chinin kan chin a nitro chumi wang chuan ka steam an ti tlang puya chuan mai ati glow an china ati chaw ati a steam chin ho hian an soi dan chuan alo ni rengem ti chu proof om chalo ma se ani na taka chuan my steam hi achat lo na atam zo ka achat na ai ma hian I internet tu na ta chuan covid te hei tu na shi te alenga I my steam acha ten tia kha chu achal tuk ma se nar kan thok na kai kan breathing vel lampang atan chona thako pang nar ping ti te po ti re nan khan acha lu tukang ma se vuntan kha chon acha lo ti nan acha vuntan le ro chon acha lo ni chu achan chu ama sabera ka soidu chu le apoi mo ber le apoi thui ber ama sabera ka soidu chu melasma emo hyperpigmentation nei chin ho tan khan acha lo le zwal ema mai kan steama mai kan steama asa a huron chho khan kha ho khan melanin siam tu adum mai vuna dum siam tu melanocyte chho kha a triggera steam kherlo pon steam chung cha ka soiwai steam context sa ka soi ringot ta melasma shimshim hi chu le hyperpigmentation shimshim hi chu heat lum shimshim ha a trigger du ema steam kherlo pon ni sa ani lum te le hey mei bula lum khatya ang don na sat khan a trigger malu tuga ma se to chan steam chung sa kan soi steam chau ka soi ringa chuan steam ga mai kan steam khan alum khan chu melanocyte chho melanin siam tu ho kha a trigger chu chan melasma hei kan mai duk thin le kan bolna hnu duk hyperpigmentation kha atizwalin are atire har thin ta ni chu apoi ema achan chu melasma hi chu enkol fe no apo are nge yang ti asha thailo thinta ni chu mai duk to chuan are kan enkol re le ang ti asoi theilawa chu wangin ti duklo sham tuma cha chu sunscreen te in noi chata steam wak te chu achalo ti ni chu chuan adot le a chuan kan skin barrier ati chaklo thin kan steam hian kan skin barrier kha atinemin entinge a soften kan ti don nge entinge atinema chuan ati chaklo so zela chuan kan thil man kan active man te a penetration ati thuk china chu chuan irritation a thlen thei china abikin exfoliating treatment te iman dona retinoids te iman don chuan my steam kha afu berlo achan chu an lu turba ka thuka an lu tanga irritation a thlen theya chu chuan inflammation na siam nga inflammation na in siam shim chuan mai aduk emo a bolna hnu duk angkha na om nge du kan vuna inflammation na om pole trauma angkha ni ta inflammation chu kan vuna entirnan thosi se na te po aduk chinta kan mai a bolpon inflammation a oma chu chuan inflammation chuan duka siam chinta melasma te po inflammation wangin om thei bokani chuan chumi ba ka chuan kan my steam hian kan pore certify lawa kan pores kan mai kan steam hian kan pores fai mo kan ti kan thlan ron chhuak cheni kan pores ti fai na ani lo shimshiwa kan pores a chang chuan momma in petrak ai petrak ka chang sale nok to in petrak china kha kami mom in pek chhuana kha sebaceous gland anita sebaceous gland le kan thlan chhuana kha in anglo shimshima chuan
enti ka soyang my steam hian vunna ka takkan taksa a detox san ti shin hi hei bolhlo a pai chhuak an ti hi hetiang hi adik lawa a chan chu kan taksa hian bolhlo a in pe chhuak theilo shima kan taksa changa bolhlo detox tu ber chu kan liver le kidney ang te ni ta I chu wangin hei detox skincare detox te hei detoxifying ti vel ang ho chu I rin lo bur tur a chan chu kan vuna changin a in detox ngai lo kan detox theina organ kan nei chun chu kan kidney ani chu wangin I hetia ang marketing strategy hei in boom na ang dewa anthir sha du wanga tlei maron siam chin hi oilo turti karon zeptel sham du cham chu min chu ka soilai me ka cham I kan pore certify lava kan skin a detox bok lava kan ani na taka chuan kan thana chhuak khan kan vuna I tui hu om kan mai dehydrate tu kha kan mai hydration pe tu kha up ati chuak ta ni chu chuan dehydrated skin te asiama kan vuna dehydrate chuan alo rawa chungrila arawa chuan chumi ro in compensate tu khan kan maya mom pe chuak tu khan aron pe chuak waka mai mom si ma se chungril ro si ang khan om thea chu wangin dehydrated skin a thlen the ta ni chu chuan chumi ba ka chuan I kan barrier chu ka soi tong kha kan barrier ti chaklawa skincare product penetration I ani na tur bak a thlen the awangin I irritation ma irritation siam chu a thalo chuan I kan my steam essential oil kan hnoi kan tel chin hi mai ta na thalo big em steam pa ngai po a that to lo na kalai essential oil hi kan mai kan vun tan hian irritating ma chuta steaming po irritating ti to sana kalai ai irritating zwa kha itel le tinanya chu chuan inflammation a siama nga vunta na thalo ma chuan steaming hi rosacea hi pai ti ka sang mai sen bol ang dewa sen truck ang te khatia ang khania ma se rosacea chu I arngeng nei pa ngai nin hen shat pola har shat pola ol ma chu wangin rosacea alnge arngeng pa ngai ni ti shashang tur chuan Dr. Rona chachina chan chu Dr. Chau hian an shashang china chu wangin Dr. Ron masak a chachin chuan I rosacea le eczema nei tan hian steaming hi a thalo zo ma mai kan steam chuan transepidermal water loss angkha khatia angkha atama kan vuna chang kan sina ka soyang khan kan vuna changa tui hu kan mai hydration pe tu kha achua ka chuan kan skin barrier a chaklo khan kan skin barrier ti chaklo khan I environmental pollution om bal borak a bal om shim ho kha kan vuna alu theina chen sa sang ma chu chuan infection te siam theita ni chu chuwangin film khur hle a than ni chu chuan I ato bera ka soi du chu hau chu ru alo da ula tha mai in lo steam pon I hei enti ka sang mai in lo steam pon ti hian I anoi han steamer dawla ti hian in mai steam tam theilo ang berin steam in tunga hei in shitlan vel pon I lo theilo wa po chuan I ka soi du pakhat le bok chu mai steam du in oma thatpui in lo om chuan apoi lo nang mani in thatpuya in shata in lungoi na ni phot chuan ti to su ka ti na changloin ma se film khurnan shim le hei melasma prone te hyperpigmentation prone te ilo ni chuan I film khurnan karon soi me ya I in thil ti lai nang mani in thatpuya in shata in vunina thatpuya in shat chuan ti to su karon ti changlawa in du chan ti phot ti chunzom phot ula ti chunzom shim ka sayam lo ti chunzom tho ula chu tia cha soi meng ti chunzom tho ula I thil ti kha ban chan ngal ro swala ni ti in karon soi chang lo ti na ni chu wangin I apoi mo ka ti chan chu ke ma po hi hyperpigmentation prone kania mizo vun hi chu I adukma ma kan maya bol po hana dukma big zwal topa chu wangin hei kan vun kan skin tone shim hi yellowish lampang ani wang hian melanin hi kan nei nga katia ke mizo ho shim hi chu kan dukma katia chu wangin mai ti ka soyang mai I lo steam don pon film khur de win I lo ti don ya I ka soyang khan nang mai thatpui ti chuan ti to su ka ti chang lawa ma se film khurnan information ka sha ta ang karon share ti na ni chu chuan chung ho chu ni deuh phot se chuan chumi chuan video ka kharanga chuan ka video top thlenga ilo ena wangin lom thu ka soye I
thil dang soi thil dang video siam tura recommendation ni chuan comments a lo soi la chuan steaming i lo that pui ani chuan comments lama ron share vela that pui nia in share chuan le in experience shim te po lo share ve ula chuan lo subscribe bok ula kalom lu tu ke bye bye u